He mei chia hi mei che khong ai thak ber ani ome abial pa ma khun tur boy puin a hlotlin lo hlawin thei to pa chhuwa thina abial pa tan hian kunga chung jela tangin jela tang a chhuale me hi chuan abial pa chuan phat sanin nutiang alo chhon sanani he nu yujung hian abial pa laka phubalak tumin thei top a chhuwa ta zokani engwanga he nu hian abial pa hiringa athu soite oivek thin nge ani hriat kan du ani chuan kumnga liam ta thil thlen dan kan hriat masak photangai ome kumnga liam ta khan yo jong le abial pa thi in hmangai takan ne thina kumsari lai anin ngai zong tu ani yo jang hian abial pa tan thei top chuin poisa tho chu atum thina abial pa chu civil service exam atling ve ngei se ti in thei top chuin asura sa hnoya athok thin lung oi lo na le thinrim na engma nei lovin zinga tanga tlai thleng na rim takin athoka dora te thokin tlai lama rental car te khalin na athoka ahun ol nei chhun chuna abial pa le anu le pa te ina kalin awa pui thin bok abial pa do hun anu le pa te po chuan hmangai takin an lo lom thin bok ma se do hunan civil service exam an pass ta ka le prosecutor ani ta ka chuan anu chuan afapa bial nu namumal po nei lo chu a hmuni amin afapa prosecutor tan chuan a hmutling talo ema afapa tan tling tak anga angai nuladang azong ta zo kani ma se do hun ero chuan chutia ang din mun a thlen thei chan chu yo jungin thei top chu a apui wang ni ti chu heilovin tuition fee a nei lo lai zong zonga apui na te chu a thei ngil lawa akar khalai mek te po chu yo jungi ta vekani chu wang chuan do hun chuan anu thu zom lovin yo jung chu anu puya ta na som ta a yo jingi po chuan rim taka a thona te chuan ra tha alo chhuwa ta a ngain lom takin alo pom ve ani ti chuan ni khat chu accident an tok tlat mai do hun chuan enge an sut en fi aturin an chuaka a reitak dewa wang chuan yo jung chuan ngai to in awa en fi a ma se do hun chuan ron potin enge momai mai an su thu aron shila ti chuan yo jung po chuan oi ve main police kau an tuma ma se do hun chuan zutle malo invest seka wang chuan buaina an to mai a hlo thu alo suya yujung po chuan she thiamin police po chu a kau lo pha le ta ma se mei che pakhat rai por an lo su hi alo ni a an su ti chu do hun chuan mu in chu nu chuan hliam na tak atuar ti po a shereng mai ma se buaina atal boi a hlo wang chuan engatan ma ngai lovin a kalsan hi alo ni chu mei cherai por bial pa chu mi nu ni in mi hau satak fa pa ni a chuti anupui le fa ten an tuara kalsan an ni ti an hriat chuan aril ruana in police ho chu thil ti sual tu zong chuak ngei turin angena atuk jing alo ni chuan yujung chuan engma ashlovin akar chu siam that turin workshop akal puya police ho po chuan cctv camera te lo en felin accident thlen lai chuan car pathumin chulai hmun chu an tlan pelani ti an lo hre chuak ve boka car nei tu tak bo yujung ani awangin an ron zong chuak ngal mai yo jong chuan police ho bula chuan a hma zana accident an to ngei thulo shilin abial pa chu prosecutor ani bok nen buaina ato a hlo thon puya wang chuan motor khaltu chu ama ani ti asoi tel boka chu case boy pui tu prosecutor chu do hun alo ni le chia bok nen do hun chuan yo jong bula chuan an mi su thlum chu a mu me lo thu a shil dei boka kong sira bur mai emo an su ati thu shilin yo jong chuan abial pa chu alo ring le mi a bok kumsari chung an lo in ngai zong ve to a chung thila wanga do hunan adin hun le na achan mei chu adu lo ani ber mai ti chuan do hunatan chuan tuar in huamin shiad lo wanga mi su thlum thu boy chu or turin a in peta a anin rem thei hlavani phei chuan jail atan kher po angai lo mai theni chu ba ka do hun chuan yujung chu hremna nep jok a mu thei nan a thei to pa chhuwa tur thu atiam boka atuk zinga lo ni chuan yujung po chu ma taka thavin bakeria apa puin a boile to ema do hun point an mi su chung te muin in remna siam pui awatuma ma se an ni lam chuan thil ti sual tu hremna na tak an pe ani lo chuan ani na atang an ban tir tur thuin an lo vo bet thunga do hun chuan yujung chu khonga iviau ma se re thei taka bultan le chu adu to lo nen yujung chu atuar ai zong zong tuar tir atum da zo kani police lampoin fin fi na thatok an nei to boka yojung chu anwa man ta a yojung pa in chuti afanu an man lai awa mu chuan makati in a hlau thong ema amak pa ni mai tur do hun chu wa mu in a mu thei ang zong khomin an su thlum sak tu nu ina chuan awakala
ching chin ngai dam avadil tani ma se pi hongi chuan afanuin ruasur hnuaya eng ang hriom nge atorti angai to in aril ru alo na in thil ti sual tu chu anti sual ang ngein shemna na tak tuar se alo ti let ve thunga apoi sapek tumte po chu leya lo pe sakin yo jingi pa chu atharau achuak ta moti mai turin leya chuan atluk pha hnoka reilo te yo jing case po chu ko ta khel ngal ni in prosecutor te chuan rai por lai atha awangi yo jingi chu kumnga chung jel tang turin an lo ti a jela yo jingi atan nu chuan tang dang te chuan yo jung chu an huwa in azan masabera phei chuan na takin an lo soisa a hrisel na te doctor ten an han endik sak chuan yo jongi chuan naw apai ti an thre chuak tatlat mai reilo te a jela chuan nau te mi pa hringin abial pa prosecutor din munti chiat adu lawa wang chuan she om takin afa pa chu a en kola anun chu harsa ti viau ma se afa pa san chu dam thlak lel tir tu ani tan in pon lama ve thung chuan yo jongi pa chu afanu chunga thil thengrap thlak taka wang chuan ni khoshelovin a oma ama po ain en kol thei to lo do hun chuan thei topin en kol avatum thin ni khat chu charity bol pakhat ten tan in chu ron tlo in do hun po chu aron tel ve a yo jung tan chuan ei tur tam tak su asakin afa pa po chu a mu mai hau lo yo jungi po aom dana tha in afa a en kol angai bok nen jela thoktu te chuan khongain atan hun ral ma chua tiran phal saka ma se minu ka chu athin rim em thung a chan po a mangai em le afa pa te hun lo taka an thia thil ti sual tu ber ngai dam nia kumni vel chaw tang tur chu angai ngam lavani do hun chu wa mu in yo jung chua theilo na na ma ala ni phot chuan adin munchel me ka chang chuan kaisan tir ngei avatiama ma se adu dan lo anga thila ti ani chuan a thut mek na mun po chu a chua sana ngai tur thu avashil reilo te ya yo jungi ngai dam ani done mo ti po chu rel ni in yo jungi chuan a thil ti sual te awanga ngai dam dilin a chua san ve le a asu thlum tak nu te wa mu a ngai dam dil atum thu te asoya chu mai ba ka thatta kan nuna a fa patana theidop chua apa dam lo en kol atum thu te asoya ni ma se tan ina alet le chuan a fa patak sa chuan duktam tak lo omin yo jung chuan kut athak thin an ngaya a fa pa chu an lak sakta dei mai yo jungi chu a hlau thong ema do hun chu fa bia in a fa pa chu khonge an hruai ti a hriat lo thu le chanpui turin awange na le lama ve thung chuan minuk chuan do hunan yo jungi chhuwa theilo na na awo chu alom ema a thutluk na siam awang chuan lom thu hril nan sanaman to tak a pe bokani kumthum alo ni chuan yo jung po tan ina tanga chhuwa tir ni in do hun chuan awa muak thapa minuk ve thung chuan chu thil chu alo mu chuan alo thinrim em thung yo jung jela tanga lo chuakin a mu masak ber du chu afa pa ni a ma se athil hriat chhuwa tak chu afa pa chu sepsis wangin alo thi to alo ni do hun chuan lo shereng to in yo jungin shiom ati lutuk lo nan alo zepani ti ashila ti chuan do hun chuan an fa pa wap an the dar na hmuna chuan yo jung chu hruain mang thana hun an vanaya yo jung chu aril ruana in thu digrap thak tak chu pom har ati em thung do hunanu po chuan lo hnemin a eng zonga thil thlir tur le hadam turin alo shilvia ma se le lama afa pa chu lo hawin meichia tan ina tang to mai laka a hun khoral lo turin alo shil thung zana chuan ye jung chuan kek lein lui ka ma chuan avakala afa pa ne na hun reilo te an man dun lai te angai tu le ta minuk po chuan an rala tangin alo envereng bok yo jung jel atan nu khan apa po chuan dementia nat na vein apa dam doi mante anei theinan yo jung chuan mun sang sanga na zong kola ma se a hun kal to te enin tu ma chuan an lo chhor du lo chu tia ril rumang ang taka a om lai chuan ko dongin an hnuai thok tur an du thu an ron hril tanol mai ma se lo ko tu chu minuk assistant ni in minuk chuan do hun chu party na asom ve a an pahni ati za atum wang chawani minuk po chu anupui hual se yon nen chuan party na chuan kalin do hun chuan yo jung awa mu chuan an ni na mi ten an hriang ti hlavin yo jung chu a hotira ti chuan thamuang takin aum thei pha ta ni yo jungin in a thlen hnu chuan an poisa bat na ten ron thingin apa nat na nen ba an nga to sa nen an in po chu shal alo ni to a an in nei tu chu minuk alo ni minuk ka chuan ni thum chunga in san chuak turati in athil ti suala tuar tu pasalani ti shein wujung chuan engma soilet ve ngam lo chutia yujung shom taka aum lai chuan do hun ero chuan engma shelovin a thian hlui hausa tak se yun chu hnemin alo boi ve em thunga
yu jung chuan chhung te le poisa engma anei lo bok nen apa chu do hun te ina chuan hruain apui anpui na awange na do hun anu chu lo thinrim em in yu jung e chu alo hau bor bora a chan po afapa nen anin kar chu top se ati em wangani ma se do hun apa chu lo tong ve in an ina chen chu alo phal saka yu jung po in asu thlum ta ka nu mutura wakalin ngai dam avadila ma se chu nu chuan tuya lo lein kalbo tir alo tumani yu jung chuan kunin ngai dam adil tlat thunga yu jungi a hole chuan do hun nen chuan apa chu an han boi puya do hun po in yu jung chu la mangai rengin ngai an tum chuan ataksa kang ser na satak chu hmuwa jela an ngai sakna ani do hun chu aril ruana in yu jung chuan engma na to lo thu alo shil thung do hun chuan akang ser na chuan akut ngatin a hnema ti chuan do hun chu apa nen zu in dunin apa chuan in then tur le anom dun reng chuan an fachan tak ngei tu chu in thiam lo na nen har satna an to tam mai tur thu alo shila atuk alo ni le chuan yejing pa chu about atlat mai do hun chuan yejung chu police ne na report tura tirin a motora alo wazon tur thu shila reilote a do hun chuan yejing pa chu wa mu in yejing pa chuan yejung chu do hun aya jail tang ani ti asiat thu le do hun chu accident thlen tu dik tak ani ti asiat thu lo shil do hun chuan hlau thongin asoi chuaka nga vonan a man mai a hlau thong ta em a ngei tu na thalo tak anei chun zom ta ni le lama yojing po engma shelavin zan khuwa chuan apa zungin aboya atu kalo ni chuan phone call dongin apa an hmu to thu an ron shila man mo taka atlan chuan lama chuan minuk nen in tokin atlai to bok nen taxi man mai tur a hmulawa apa in boin atok ti shein minuk chuan a motora thla alo rem ti ti chuan an kaltum na hmuna hiyo jungi awa then chuan apa mulai awa hmuwa ataksa te chu lo vot vek to in ake te chu hliam le thisenin alo khata yo jung ril ru chu ake chhia ani ber mai minuk po chuan lo en rengin yo jungi chu khongai thak atiru ve ta viawa congressman kim le do hun te chuan thu boi engemo an nei awangin do hun chu ban mai theidin hmun adinga yo jungi pa voina hun po chu man ni in an voina hmun chu aruakin yo jungi tan pui thian pani ta chi an ron kala atu kalo ni a yo jungin apa avui zo chuan do hun a po aron thleng ve a yo jungin amamo ber lain do hun chu hmu tur a om lo bok nen yo jungi chuan apoi mo tok lo zia a in sia in then mai arot ta ni an pahnia intina omreng chu adu to lo thu do hun chu lo shilin do hun po chuan ngoi ringin engma soilovin athu soi chu alo ngai tha a apom le pom lo po engma soilo yu jungi po chuan chung tele in po anei to lova chu wang chuan hara ina ain suan lu mai ngai ta ani hi tan ina nasa takalo tran pui thin tu ani segun chuan minuk chu an school kalai tangin alo du to a ma se minuk ve thung chuan mi pakhat chaw a hmangai thung a hmangai chu thi to ma se a thin lung zong zong in minuk chuan alangai thin em a segun po chuan minuk a chan chu adu lo thung minuk ti shom nan shim shim chuan anin nei na tur contract kengin awa hmu a ming maya in nei du thule an mi mal nu na in rol lo turin awashil yujing po chuan aba zong zong te minuk a hne na apek vek angai to ti hre chuakin zot fia turin awa hmu a minuk chuan apisabat na ni adu thule ol samte ati shom du wanga ni thulo shilin yujung chuan a phone number a pe a aba zong zong te chu arul vek tur thua shil thung tuna chuan do hun point yujung chu enga tan ma ngai to lovin art office a kalin seyen chu awa chhai vela ani hi a hausa a anun ra thei tak laka tanga chan chuak tu tur ani ti a hre chiang ani atu kalo ni chuan do hun po a hna atanga bangin anu le pa te bula chuan sarkar hlo chu atlema ti thule ti du da na tam tak atora ngai thin thu te anu le pa te chu har sa taka hna thok to lo tur adu awanga bangani thu te ashila chumi hnu chuan Mr. Han mi hausa ton to tak noiler hna thok turin awadila document tam tak a hna tholai ala khom te phorin Mr. Han abula chuan akhing pui te be nana na sa taka pui thei tur thu ashil Mr. Han chuan chu tiang thil an hmu chuan an company a do huna tho tir chu alo rem ti a chu tiang thil zong zong chu minuk po chuan alo hmu veka do huna chu mitumru tak le zak theilo taka angai ani ber to chu tia company a tho hnu chuan do hun chuan seyen nei thei dan kong azong ta char chara minuk chuan thil om dan engkim she thiamin seyen chu mangai lo ma se do hun te ang mirap thlak lu tuk chu seyen chuan nei lo se ati ani anom dun lo dan tur kong azong sham shama ma se yen chuan do hun lo tranin minuk chu thinrim takin akal bo tir ta hialani ti chuan do hun po chuan anu le pa te chu sum tam tak pe in dor hong turin atia
anu le pa te po chu an lo lomin an fapa company lian tak hnui a thok thei po chu an lo in chuang ani yo jungi po akal kwal na ajel tan pui pakhat yo jungin afapa asoi sa thin ti report tu nu le afapa then sang du khopa mi suala alo ngai chu wa mu in chu nu chuan afapa thi ti an hriat chuan a in sir ma mi pakhat thu pek azom mai thu le chu pa chuan afapa chu thata ka en kol ani tur thu le jela tang a chu ma theina na pui thei thu awashil wang chawa chu tianga ti ani thu asoya chu thu yo jungin a hriat nu chuan minu ka thil ti ani a ring hnala ani chau chu ama ho tu le shiom tuar se ti tu nia hriat wangani minuk point hun kal to athil thlen dan te lo en non le in accident thlen zan khan do hun le yujung te chu anom dun ti a she chuaka chu thil do hun an mu chuan a mela hlawna aron lang ngala an khe chungchang in ziana chuan yujungin ama in motor a khalti in ziak ma se do hun a fin fian mu chu alo ala om nge ring tlatani ti chuan police station a kalin an case file en let le adu thuwa wasoya ma se ache dan zong chu minuk chuan alo sheve vek ti renga shelavani CCTV camera te do hunan an en non le chuan accident thlenni chuan car pakhatin an omna aron tlan pel ti amu chuaka car atanga achuak lai le a motor siam that atum lai lak fu ngei arengani ti chuan chu karon tlan pel tu chu chairman hana company car ani ti she chuakin tlailama supervision room a lutin chu minia chet tlat dan record na chu awam hu chuaka ti chuan do hun chuan hlim takin chu video chu a delete le ta ni yujunga point afapa a chan dan te ngai to in an mi su thlum tak nu chu nasa takin khongai na anei pha le zola thil ti swal tu dik tak ni lo ma se angai dam na mu nge tumin ala bei fan ani ni tinin a hnuai na thok turin akal zia ni reilo te hnuwa ji nu po chu achunga anem ve tial tana yujunga thil ti dan zong po chu minuk chuan alo mu ve vek bok do hun point se yun chu naila tum chun zom zelin ami mal office a chuan na thok turin a oma lomut hluin se yenin awa mu chuan blanketin khu awatum chuti lai tak chuan do hun chuan akuta lo manin aril ruput mang dik tak shilin se yen tan mi pakhat ni ve du thu te ashila anom dan chu alaklo ema wang chuan se yen chuan kalsan mayan tuma do hun chuan mu in abung ruate la in akalsan ta zokani accident thlen na hmuna po minu ka secretary chu thlengin do hunan accident thlen ni ya in hol na hun man nan chulai hmun chu a haulok ti a dor nei tu pa chuan alo la chiang viang mai ankal ngei ti chian na turin tha te po anlo lana saviau ti asia thei ome chu tiang thil an han chiat nu chuan minuk chuan thinrim takin do huna kor ngonga chuan awa thama ani na dik taka pho chu ngei tur thu wa silbok sewin point thil ti swal tu dik tak chu do huna ni ti shelavin do hun chu alo tan ve boka atu ko lo ni chuan minuk chuan yujing omna zong chuakin thu dik tak shil turin awangena ma se yujung chuan do hun ven himna na thu dik tak chu engma alo soi du chuang lo minuk chuan angai dam ngei don thule aba te po apek vek tur thu alo shil le thunga minuka chuan yujing ril ru anani ti she thiamin hun la pek deuh tha in a shia a thian te zara yujing point na te mu in ma se a na thona hmun nei tu chu minuka ni ti renga shelo minuk point yujing in sheom atiang ti hlawin rala tang chawin a thlir ngam thung do hun point yujing chu minuka dora a thok ti shia in an pahni chuan an lo in kom ne langa thudik tak yujing in asoi chu chu hlawin yujing chu muturin avakala an na tanga bang turin avasil ma se yujing ta na mu har sat zia chu kan shiat kha yujing po chuan engatan ma ngai lovin akal sana ma se police hauron langin an trademark lemsia ma anron pu'a an manager chuan boina adu lo ema wangle criminal record alo nei to bok nen yujing chu aban le ta a le lama minuk chuan do hunan video arukin a delete ani ti she chuakin staff ho bula chuan do huna video delete ho chungchang chu zotin staff te chuan kumthum chunga record ho zong chu an restore le vek thei thuan lo shila do huna po in ti thavia wa in ngain tu ma om lo lai chuan surveillance room a chuan alu drole a video then khat chu delete le atumani ma se tun tum hi chu minuk ron lang ve in do hun chuan tlan chona tur a nei to lawani ti sia in atuka an meeting huna tan video then khat amamo thu lo suya ma se minuka nui te po ti za in minuk chuan mai chana chon eng thuruk po zep nei se azon chuak ngei tur thu ashil ta sak mai do hun chuan lau thong mi alo chuan engma ti sul a nei lo thule engma a lo thu alo soilet ve boka yujung in son na mun bo minuk chuan vasha chuak le in yujung chu a nangai le turle abate rulet le vek turin avatia ma se yujung chuan poisa thok chuaka abate atlak vek tur thu lo shil thung a lulul ziamin dukan asia chuan athu a oi lo chuan apa bakery shal saka avota a chu thil kher chu yujung ta na thil hlu berani awangin
atopa chuan mi nu ka thu zoma na vazom le mai chu angai ta ani atuk zing alo ni chuan yu jung po at nangaya let le to in a tho pui te hau chuan an ngein an rel ru sep sepa ma se yu jung chuan engatan ma ngai lovin na churim takin a thok thung chuminia chuan an restaurant chuan an thil siam chhuah tharte ei chin na hun an nei dona chung an mi khwal tur te zinga chuan seyun le do hun te po an lo tel ve a chu thu minu kan asia chuan yu jung chu kalmai turin atia ma se yu jung chu thil ti mai mai chi ani lo nen a nangai tho chun zom zel chu alo tum tlat thung seyun ne na an han in mu chuan yu jung chu musit takin alo tong khuma chuti vele chuan minuk chu alo in rol ve vata do hun po in yu jung chu mun fian ria la ya chuan ko sangin yu jung chuan ti za atum ve shim shim anga alo nga ya yu jung chuan chulaya tho chan chu alai ba te tlak nana ni thule a she om tor na te shia thiam pui lawa chuan apu ve boka